asiga in tham to a tuna hian dur tlang leitang ro ta om meka khua chuan an nuam to khop mai ka bike te nen hetiang hian helai boruak nuam taka hian kan leng vel ani e asiga in tham to a tuna hian dur tlang leitang ro ta om meka khua chuan an nuam to khop mai ka bike te nen hetiang hian helai boruak nuam taka hian kan leng vel ani e